kan Taksa Pianhmang atangin kan mizia asia theih ringem le mihring theih DNA inang lo vekin kan pian awangin kan landan po adang lam theu renga ma se mithiam ten anjir chian na atangin kan Taksa bung shang shang Pianhmang kan Hmai Pianhmang mitrong le zungtang atang hian kan mizia tur asia theih antia chu tuna kan thir hodon ani channel la subscribe lo ten subscribe pila notification bell po met ki wang o ama sabira chuan Hnar Pianhmang kumsang ni som pathuma zir chian na the journal of craniofacial surgery anti chwadanin kan Hnar Pianhmang atangin kan mizia tur tamtak asia theiani antia zir chiang tu te hian mi chi sang sang sangka jasari nar thalak an zir chianga chung te chu categories som palia an chen sang le thlia thlia kan soi tur ang hian kan Hnar Pianhmang le kan mizia in inzom na ane ni ti an mu chhuak ani nar sei deuh te hi chu mitum sang tak le na thokrim tak an ni tlang pui thil engkim dik takati deuh thlap du mi an nia an mi mal nun ain eizon na anda poimo ma sajok thin bokani nar toy de bero chu no tak le rin om tak an ni chin an thin lung shat na thil dang zong ain anda poimo ma saber china din mun sang takalon chau ai chuan chungte ne na hlim taka om ho an thlang jok chin nar zum te ve thung chu poisa lam khoi thiam tak an ni du a achan chu an poisa te omjanei taka man an du chin Harry Potter a Gringotts bank kha isha chuak zokem nar nal tak Greek nar ang inei ni chuan mifing takini in nga na tlak ini ti na ni nar hlai te ero chu midang te ngai sak mangai le engzonga thil thlir thin an ni a ma se hengmi te hi ril runa ma tak an ni bok nar ko zau te ero chuan poisa kol ain manral nuaman ti zoka nar ko zim te ero chu in ngai zona a le chung ko tan anin pumpek chin andutlia chuan Hmai Pianhmang kumsang ni som pali a jek zir chiang mi ten Charles University Prague a zir chian na an neia chuan zirlai mi pa le meichhia somriat te IQ an thala ka changin ring chin turin mi za somruk an zota an ring dik khop mai heta chang hian a hnuai thutluk na hi an siam ta ni mai dung sei te hi mi fing tak an ni du tlang puya mai te devero fing tak ai chuan phok lek ma le thin lunga thil vei ma tak an ni du mai hlai phok te ero phok lek ve ngai lo thil vei run nei lem lo an ni ba ka sing nuna mi hlo tling tak an ni du a pathum na dan mitmu rawng Shakespeare thu soilar tak mitmeng hi thin lung kong ka ani ti hi idu chuan ipomi ni pom lo theya ma se Shakespeare thu soi hi science na pompui tlat kumsang ni pasari khan Sweden Örebro University a zirchian na an naya scientist te chuan mi sang sang zali somni pariat te mit le an mizia an zirchianga mitmengin kan mizia a omzia anayam ti shaturin scientist te hian kan mizia le mit hi kan thuak malama a inzoma chu chuan kan mizia tur a shilani anti Mitmu ronga chuan mitmu buang te hi shwai tu tura piang le mi fing tak an ni chin mitmu buang thim tak te hi midang te ngai na ngai lo le mi inzep thei tak an ni du mitmu pol te ve thung chu chungril lama chak tak le rual el tak an ni chin mitmu pol tak te ero tharum nga tak le phok lek ma tak an ni du mitmu po vutbak te hi mize in tluk tok tak nei an ni du heng mi te hian midang ten engtin nge an ngayang ti an ngai poimo hle bokin mi ten an ngai na theinan an thokrim chin hle ni mitmu sing nei te hi mitmu buang te ang bokin nelom tak le thu nei tu an ni du a mitmu pol te angin chak tak le film khur thei tak an ni bok baka mitmu sing hal mai hi mitam takin sexy le hip na nga nia an chiat an ni bok mitmu sen buang te hi ante tlai changin danglambi ka anin ngaya pon lama ma ni inring tok in enkol zo tak le ma ni thudu tak ni ma sela an chungril tak tak mizia le ni na hi chiat thiam har sa tak an ni chin
palina Hmai Pianhmang kumtam tak kalta tang to khan Chinese Hmai Pianhmang zirmi te chuan Hmai Pianhmang atangin ini na zawng asiat vek theih nan ring thina theih kan lu ru Pianhmang nen inzom na nei ani midmeng zaw deuh te hi an hring nuna milang tlang le phoklek ma tak an ni du engkim uluk takati du le mifim khur tak an ni chin midlian tak te hi rual pol chian tak le mifing tak an ni du michen khat midmeng zim le midlian te hi engkim chik tak le diklapati chin an nia midmeng thuk te hi siat thiam har thil chik mi le thil la ur sun thei tak an ni midmeng deuh set te hi mitlo tak an ni du a midmeng bial deuh te hi mangai na lam lena chi an ni pangana a chuan hmui kan kut morin ze sang vek anei ang che hian kan mizia po ain ang lo vek ani ti sia em Jean Hnar mel zirna lam thiam bik le psychology lam le khabulo tling tak ziak to tu chuan I hmui hian I mizia tura thilani midang te ingai dan te I om dan tur te kan ri ruput mang ang selin kan hmui om thina midang te nena kan indor na po om ze anei thui le mui van tlang tak te hi mi over tak an ni ngai lawa in ngai zona po mani ngai dan kal tlang pui tu mi an ni chin mangai nuam ti tak ma se dot ero an ngai theilo mui lian deuh te ero chu mi te ngai sak mi le midang te ta na in pe zo tak midang te ta ma sa chin an ni ka re zaw deuh te hi mi thil phal tak le kholai nuam ti tak an mangai te dot thei tak an ni bok tlema hmui pan deuh te ero midang te el thei tak le mania om nom ti chi an ni du a ma se an mi ze chak tak awangin midang ten ria se ti du na thinlung an nei chin parukna Khabe mihring hmaya Khabe kwal nal tak te hi mel thatak an ni du hle a mihring te ti mel thatu ber pakhat ania abekin mipa a mi pakhabe tlang siam deuh te chuan mi pani na male hormones an nga deuh nge chin kumsang ni som pathuma UK le US psychologist te zir chian na chuan mihring khaberu kwalian deuh le langchiang deuh te hian testosterone an nga bi ka ni ti mu chu ania kan mizia na sataka tidang lam theitu ani zirchiang tu te hian hengmi te hi midang te norma sa chin tu le tharum tho mai po she lo chi anga an nga ya khabetlang siam deuh te po mi chal dil thei mi invai vung lam panga an ngai an zirchian na hian khaberu kwal chiang tak te hi testosterone an nga awangin an mizia po she chiana olbik ti in thutuk na an siamani pasari na kut American Academy of Hand Analysis te soidanin kan kut Pianhmang hi midang te kut Pianhmang ne na in ang che a theilo tlukani olsam taka enfi mai thei chu ikut zungtang inkar la zawng kha ani mani in enfi na olsam tak chu ikut man thiam lam kha imit zone taka ti pharro le ikut zungtang te in lat tha taka an omani chuan shiat lo ram dai nuami ti in ton shiat thar nei ichak ti na kuzungtang in nai tak thung chuan mi film khur lama entira ma se chefel tak inive thungang ikut zungtang inkar aphar that vial chuan dui chen thiam tak ininge bokanga kati mai ni kha I thiam lo mai theibok pariat na kuzungtang seizong ikut Pianhmang le kuzungtang inkar la zawng en fia to a hei hi lo en vele thungang o kumsang ka zakwal somkwa pariata University of Liverpool School of Biological Science te zir chian na chuan ikut zungtang seizong atangin testosterone inga le nga lo asiat theya chu chuan imize chung ril tam tak asilani ikut zungchal ayin ikut zungte u aseizo kani chuan mi hip na nga tak inei ti na ni ising nun le ezon na konga rislak I hwai hle bokang ikut zungte u ayin ikut zungchal aseizo kani chuan shwai tu ne tura piang sa ini ti na ni
atop bera ikut zungtal le ikut zungte u anin chenche ani chuan midangte hui khom thiam takini a midangte intuk tlang vek tura siam thiam takini ti na ni ole kan soitak te kha nangma a adikhlomem anikle diklau a hnuailam comment na hian lo soi ve ta che he video hi ilo like thei ngilange tin i chian te share ve bokla subscribe thei ngilo bokla o